cái này YouTuber để mi chân chính chế lại Lengvak đó đủ thế mà sẽ Leng cái lập đòn chứ mi lệ in đủ in mi chân chính hin sấy ôi giặc tiểu cái giặc lâu em mi chân chính sẽ dân nan tin lâu mà nghe rồi cái nào giả thao cái này khang tiếng khang ola clear tu te in zava in chibai vek ule hei FB lama nula pakhat chu aron live thina ani hian in YouTuber then khatte aron khak titi dewatin abikin Lengvak official channel neitu le zozûn page neitu khami kha aron attack deuh bika hei enge Achhan kahre lawa engtin nge anlo in react chon ti ero kahre lawa engpo ni sila he nula hi Facebook a in da dana chuanin Awmi ti in a in da Awmi ti in a roin da ron live thina athil soite hianin mi pui te beng aver ani che kang chu YouTube le social media sang a troll a hlong ren khop maya engtiang nge ron live thin ti ero chutil tukin kan hrethui lem lawa Facebook lama a live thin ti chu kan hria tin Lengvak official te ne zozûn page ne engtinge anloin react engtinge anloin biak ti ero kan hre tuk lem lawa amaro chu hai a live na hianin aron khak ti dewa chu tiang chu thil thlen dan ania engpo ni sila video kan en tak ma kan soidu chu social media content mi video kan nei ani chuan atu ve po kan film khurangai khop maya mi chanchin kan soilo theilowa an mani manga content kan siam ani chuanin hemi mi chanchin kan soina hen kan film khurangai khop maya a fak zong emo a kan fak theilo ni pon a chezonga kan lo soi ni pon a chezonga kan soi dana khan an ni na dik tak ani turania thubel mang le dot manga mi chanchin chezong kan soi palani chuanin India dan noya kha kan soi te khan case an file ve thei ani chuwang chuanin film kurangai khop maya hei ka chanchin a chezong in min soye ka ni na lo angin min soye ti in defamation case a file ve thei chu he shrim na hi a case file thei hi criminal case le civil case in akal theia awmzia chung criminal case cha chuanin IPC 499 le 500 noya ming chiat na thlen tu chu kumni thleng lungin tan tirema poisa choi tiremo ati a choi tir khatiang kha ati thayani khami case a file khanin tin pani na chuanin civil case a hianin khami a ming chiat na ani lo zonga an lo soyamo anun chevek theizonga thu social media an lo thedar ani chuanin kha a ming chiat na le ami mal nun ati chiat na man kha compensation case khami case kha a file thayani chu tiang chu thil om dan ania chuwang chuanin social media thu kan post mo Facebook kan live line mi chanchin kan soyamo ani chuanin kan film khurangai em maya social media ma mi chanchin kan soi re ani chuanin film khur takin kan tongkam te kan tha angaya chuwang chuanin soi to angkhanin case an file let thaya chuwang chuanin kan film khurangai khop mai khalai te kha film khur thu hla tu te tan poti in kan soi ve zuai ani chu hello vek kule lo ngai thatu te le lo clear tu zong te chi be vek kule dar som pakhat lo ri to ama se ka man ve cha nya I lo ka lo sei don ni tun la ya tual Lengvak ri ekatam em YouTuber ho tin enge mo thu chapui tong kam thale moi nai pui nan cover tong kam thale moi nai pui ka cover pe lo va he police ate kan lo report tang che te min ni chu Lengvak khan mo lo sei che o chuan apoi lo ni chu chuanin Burma pa po alo soi dan kha kan Myanmar lama kan unau pa po Lengvak official neitu khan alo soi tha khopa ke je he engma ka lo Facebook a hian ka monetize thawa I apps pakhat ka siama the story of my life behind the miracle ka tema se ka khoi tak man lo ni chu phone hi mo ma se emergency lu tuk wangin he phone hi ka lo khoi ve ni chu ka soi du chu tong kam hi ka thin rim to phei jo ka sum pe lo wa chuanin I ka zut mam lem lo wa ani na ang tak hianin mo mystery na an thokan zut mam pero an ti thuak hete an ti zung ang hang ke jan ka lo ti zung me ja tlan pa in ka lo soi ni chu tlan pa thil soi jan tu ne soi chang
tlan chung a thilin soi chuan tro soi moi chu har ve ve wang tro tlan chung in soi chuan o chi be ule ka pi du choi nei ten in dam tha chi henula hi amak ve na de uchiu entir na han soi vele thil han soi kwal vel hi athiam ang reng khop maya a thuak hi a thaviaw ani ti chu a chiang reng maya thil pakhat ka ril ruang ei to na lo om dai chu pathian thu lampang hi soi ta seng active de uhlekin kausana te hanin mang ta seng pulpit vela sermon te han pe seng athiam viawin karinga achan chu athua ka thasia pathian thu han soi vela tan kalo ot khop maya amaro chu kha kha chu athu thu ania pathian ka belta nge kausana kan mangnge ati ni chuanin tiang lam zong hian kal ta dai sela athaviawin kan ria angai to na hi athil ngai to chore reng hi thuak tha tak mai le ril ru chak tak mai ani ti achiang reng mai ani engpo ni sela khalam khachu ama thu thuwa da ta ila a tha ome a thuak that thu le he tiang lama kal seng ti in kain ka du pui ema wangin kan ron soi ve jok ani chu entir na soi vel hi athiam ang reng riawa chu wang ani ka pi du choi nei ten in dam tha chi be ule no en da ti don tlan o mi pui du chu xiao le chu chuan an ti tlan pa thu soi le mo man mo lem lo wa in wat sei chung a thu soi chu adang dei ani chu mo chu wang lengvak official khan tihan ka lom lo khop me a tong ka ma lo cha dang kha police ate kan man tirang che khoi lai mun all indian state da om mala min ti o ni e all indian state da han police an om vek mo ke po han tu na hianin i soi ngai len police number de po ka ne ya advocate number shat de po ka ne ni chu min lo man tir ngai lo vin tro min lo shilla man ka ngai em kan lo soi zel don mo chu jok chu ka lo soi du tu na khan hei One woman loses her life to cervical cancer in India every 7 months. an du zin an lo en lo wa chuan so ting jing du te te so ting jing ring a thi u nau lo burma pa jan su tiang em so ting jing in chak te chuan in tro a chi hi kan lo pe chung a Myanmar la ma khan ba jing mai te chu ti kha ka du a chuan Myanmar la ma khan lo jing veula nuam lem lo wa tang chu tro so ting ring a jing la kum ti ra changin kum top changin so ting jing la a source dang ei in zon na tur a source dang in ei si lo chuan tro so ting ring a ti ei khan eng energy nge o mang i taksa khan i vitamin tha te o mem vitamin A to Z te telem mo kha kha ngai tua ve tur vai ho chuan min lo pui te re mai mo vai ho in min pui central changin Mizoram sarkar amin pe so ting te chỉ sang ai anh te thiếu đằng te bọn nhang cái ni pay cho mẹ thấy cái nhà cái ni chung qua pay cho mẹ thấy cái nhà BBL chung qua cái ni à vai ra mà hết dia có vang in hậu sang in cái lăng mẹ mà sẽ hết đi mi in lúa cái nhà thật tin là mình chơi ya bẹt ngay nhà hà thạc lúc tung ni chú mò chú vang in bù phái te bộ cái này choang lâu tu này han ý cái bù phái o life make ni him LC ni life make ni tu na po hen bu fai a tur te ka nei lo va zep lo chuan ma se ka bu fai AI te pon ka in khola ti khan room rent te ka pe a mo electric bill te ti khan I ti a tur dang chu kan ngei tua ve le chop pani chu tiang chu kan kho sa ve tho ni chu ke ni bo vai ra ma kan om wang hian kha tianga in zuan ngot tur khan min lo ngai chuang lo la kan in zuar reng pe chuang lo vai lo shat tur chu le YouTuber nei ho hian in content an du lo tuk le viewer mo in du lo tuk wang hen tong kam in thiam sia ngai thatu te in zawain chi be fek ule han ti kwal vela I enge first impression lu tuk ang chi kha acha a moi nai lu tuk acha polite form ma mo khatiang khathil poi mo ta kanya acha lu tuk ka she thiam ve thawa ka lo ti thei ve thaw ni chu ke pon mo chuanin policeman ti vera te khan min lo vo tro o police chu lo ko la hei tu na hian ka soi ngai loin kom ni hi ka lo soi jok don mi tro Delhi tang hian a hlalawa Delhi tang hian minute somli vel ba ka ni lo ni chu mo Gurugram Haryana Gurgaon na ko omani chu zon boy hi ka ngai lo police zon boy ka ngai lo police awen an sheve ka ni chu ni min re mi kha voin hi ni som ni pakhadan ni som pakwa khan korta kan kal zo che zo ka nya mo chu zo chu nya I police a hian I min zon hi ngai lo kan in sheve kai police chante cyber crime lo police chante po ka nei zo ni chu mo chu wangin I min zon hi ka ngai lo lu tuk ti kha min lo shat sakla chan chu ke lo hi mi dang zon ngai hian tam mai thei ni smuggler ti le thil dang aya thil sual tam tak ti ho ti hi ke ni de chu min zon ka ngai lo ti kha ka lo soi du ni mai ro phat ro se chuanin du hianin YouTube hianin lo post wi content du le I enge kha
content du lu tuk te viewer du lu tuk le subscriber du lu tuk wang in tro mi hi in soi kwal en te bu I ke chu min ngam lu tuka min ngam mai in boy thak chu wang in tum lo dan ang deuh hang ko om tong amo poi in ti viao jok mai tur nya min ngam lu tuka midang te hi ti ve ula he ta midang tam ta kanom lom YouTube la ma chwa tur te min lo eng lo reng ringot mai a hi poi lo share le ru lo sei zar ru lo forward zar ru nagtuk Sunday anya ki chu Catholic a ko ri do am pang ko chung chuan Catholic a ka in khom do na sung nagtuk te po hun ka nei lo ka live du mai the ma se live na hun te po ka nei don lo ni tu na kha ni video hi ka en ring man lo alo lang thut thina ka lo en thina YouTuber content du lu tu le YouTuber content du lu tu mo en lo ba khan ni in lo chang thina boy chang in trong thei jing ken hom bok se ka ti tu mo chu ta ka lang ni zok ai thok pai lo wa in zina in zuara nang ni in zok son kai ni lo thei lo na wa cái ni hi ati ka lo chang ve lo khata khan zozûn neitu pa hian ti hian ati ni chu cái ni hi chua kan du a chu ti khati ate kan chuak du lo wa foreign na te pun kan kal du cái mei chia hi ka foreign na ka chua ka chu zuar tur hian ka chua dui ring ami mo thei ni se le kan khua tui pang sia ha district Mizoram a hian omila mo chung ko wap na hnuaya nu le pa u le nau pi le pu te ka zen te kan u nau lai chin khotlang le eng lo ve la te lom ka du ve chu ma se ei zon na te har sa mo kan din hun hi in shelo chu wangin ei zon na te har sa sata I zir tur pon thil hi ha thla ka ni chu mo chu wangin khata tak khan chuan in kan chang let ve ang che so thing jing te na mai lo nya so thing ringot jing la so thing ringot kan ei do na mi ani lo cho te kan ma mo a vitamin cha ei tur te kan taksa te pon kan thun ve ngai ni chu vathi hlom to bro so thing kha waching la vathi hlom to bro min ti na em ni ang ka ti mo chu wang kha chu thu be lo tu ha wak thak vel mai mai nga ka ngai arin tlak lo vel mai kha chu I du chuan in local la ka ching tir se bang che zep lo chan ke ni ai te pun sei tam lo men kha ka chu ni phat mai te se mi chen chin ava boy ai chuan min lo soi na khan ka chan let ve ngai ni chu mo chu wang chang let tur chuan right ka ne ya nikina ka ka channel te po ka monetize ve kha the story of my life behind the miracle in ti kha khoi te kin lo hu the ni chuan in min lo follow ve sham turin I ka lo ngen du chewa chuan hey tun la YouTube barami an trol na ang zong te mi an phor chana ang te hianin lo ring lo ulati hi ka du a hey lo she tu te le lo ngai tha tu zong te Achhan ju tun la ya social media te hi enge achak em social media hi ei zon nan tak mi hian kan mang ton ni chumo chu wangin viewers nga awang te likers te commenters subscribers share nga awang te po hianin hlo te kan lo nei thei to chu wangin mi hian poi sak kan nei to lova mi emotional kai tho thei tur zong thil ani phat chuanin I hetiang ang thil siam hi kan she to lo ni chumo chu wangin I thil tak hi soyangu hetiang ang vel mai ang lawin rol ho hi ka du lo ki chu wang at tak hi ka du mo at thil tak mo kan sot pui thei tur le ti bal ngai chu ti bala sot pui ngai chu sot pui thei turin khang tiang khan sei du zo ka ni chu wang hetiang ang lo react chong le lo comment chong ve le ho chu I ka ngai sang te cham lo ka lo ke en vak chuang lo ma se YouTube hetia ka lo thai hian in YouTube ke en ven sa hla te ka ngai tha sermon te eng te mo ka ngai thak ve thina wang hen alo lang le thina chu ka sei du ni chu wangin Mizoram le Vairam chu te khin chi ni lo ti kha kan sei le phatanga Vairam
anh kia cái minister thì xây cái ngay thà phụ là và để cái thiam để giữ sang cho cái này là và vai ra mà bún hơi sa về đâu cái này dẹp lâu cha hơi sa về đâu ấy về trọc ang cái này chỉ tiếng sum chuang liam man tur le account full khop man tur cái này chuang lo mà sẽ ní tina ngay lâu in ấy khop tur cái này về trọc cái room rent te po hun ta cái bị thấy rồi với na khang cái về le cháu nên chú khang tiếng te khá anh cái din hun chú này về thấu này chuan nín social media hian in lo che to monetize the khang te kha monetize hian in paisa hlo thei ti kha chele youtuber te po youtube te siamula enge kha anti kha anh lo zir chwa te po ngai chuang lo ti khan news reader in ni vele hal top youtuber a hong le in channel viewer le subscriber in nga ni chuan in ti khan paisa in hlonga youtuber in ni vele to mi zong in thu se ya khan an lo comment chung khang kha tiang ben mai khan ni chu wangin i social media te hi chu enga ma khan ngai lo chuan in i Lengvak official nei to police kan lo man ti rang che khan te ui min lo man tir ro tu na hian lo tir ngal te ti swal kan nei ni chuan mo i soi ngai lo in jela hen ke ma dun ko lu tang ni mina pun advocate pura ui jela tan mei te hi ka du kan ning te itang du em case ka lo sa mang che ka lo puyang che min ti jok swal nei lo pun jela then lo tan thei ni chu mo jok in chu wang che i soi ngai lo tang du ni na ka in ka tang dei tong na thọ tu hi in nei jok lo mi jok in na youtuber de mi chan chin chelai Lengvak da du te man se leng ka hlap don ju mi le in du in mi chan chin hin se oi zak tu ka zak lo mi chan chin se ei zan nan tin lo mang nge jok ki na za tha ka nya khang tyang ka oi ru te eng lo te hla te ka ngai thadu ki po thil ti fai chhuat no te ka dua chuan imbal te ka du be eng ke bo thil siam tur te ka ne ya wangin dawa ka lo lang le nga kan income le don ya thir tu le ngai thatu te kan ti do na mi thir tu le ngai thatu te le lo en tu te mak min ti mai the chu wang ka lo sei ve ni chu khatiang anga lo mi chitang an lo ri e ka an du da na nga an mani present thought mo le present thought le an mani IQ an mani thought an mani IQ ti mo an mani ngai tuan mang le than ti da nga an lo react kwal an lo soi kwal khu soi tir ve me ro a soi thei chu wangin min tran ru ka ti lo min tran su ka ti lawa ma se ka soi ve thei a in soi ve thei chu wang ka soi ve ani mai ni Awmi stop palo ti puspa jail hian tan ngai chu ka tang de tong ni chu mo jail tan hi ka ngai lo ti ka soi du tang mai la pui ti na ka ne lo kan tang don tang ve meng chu tang ve bo kang chu nge khatia min lo vo vak le ke hi ka thil swal ti wanga tu na nga ka level anga thil swal ka ti wa tang thur ka ni jan tang turan tam lut tu ka mo in chung khot in ka zen te po khan lo tel ve mai zo ka ni mai the ni zo kin mo chu wangin i khatiang ang zong kha jon min lo vo lo la all India na ma la te min lo te all India na po la khoya po mi la min lo nge min lo vo cham le eng hu cha nge min lo hu ka ti mo nang ma mi video lo react mai mi pui lo ngai thatu te ri ru su khek tu ma khatiang anga lo react mai kha eng tan ma ka ti big chuang lo ole khati zong kha ani maya han tang kai pui na le han lok pui na em tur phe chu om nu tuk lemin ka shelawa nang ni pon in ngai dan ni ve thoin ka ringa chu tiang chu kan ron da chu chan em po om san pa lem chuang lova video tun live viral te ni wangin kan han ti chu ka ne maya thil pakhat karil rola om dai chu video kar la ka lo sui to ang khanin he nu la hi athluwa ka chaksia ril ru la chaksia thil en tir na han siam zung te athiam ang reng viau mai sia chu wang chuanin engani yang active te ulagin ko rona te hanin mangseng pathian thu te hetiang a life fa mi chan chin le engani yang khatiang thu ho mai soi lo khanin pathian thu lampang te han soi dai ta seng alo a tho mangi ote ka lo tia a soi thiam viau in ka ringa mi ril ru han ne nop thei tura thil han che kwal vel kha athiam mel sia chu wang chuanin ka lo ui pui mai maya
eng pon ni sela nia a life ania kan lo soi tur phei chu om lem lova eng pon ni sela ama shim hi en tham atlinga mi pakhat ani kan tiang chi kha ani ve shima eng pon ni sela khati zong kha video kan en thei chu nei tamai sela khat clear tu te in zawain mang thale vek phot mai ule